Hello boite ilo da mem kan video te ilo hlok pe thinem weina chuan Ransa Hming zirang o Ransa chu in le avera kan vul thin te hi an ni a in ringem r I hmuh tawng tiro r chuan kan mamo r tui min pe thin r tiro le bong chuan tu tha bong na te min te a bong chu ran zai dam tak ani a bong han ti ve te le beram chuan hmul cha tak ani a beram hmul an met thin beram hmul chu thawmhnaw siam nan an hmang thina beram ti ve ro le kel chu ran sangai nat tak ani a kel po anute an sor thin kel hnute chuan chakna tam tak apaya kel ti ve ro le sakor chu ran salian le chak tak ani a sakor chu achunga te an chuang thin sakor chu bukra phur tu a te an hmang thin a sakor han ti ve te le Sazupui chu ran sanel tak ani a Sazupui chu an du em Sazupui po a hmul te thawmhnaw siam nan an hmang ve thina Sazupui ti ro le ui chu mihring thian thaber an ni a ui chu an nel em ui hi in veng tu atan te po an hmang thina ui in nei ve em ui ti ro le vok I hmuh taw ngai em vok chu asa an ei thina vok han ti ve te le varak isha em varak chu ar ang deuh an ni a varak chu tuya te an cheng the varak han ti ve te le zote in vulem zote chu ran ngai nat tak ani a zote chuan mihring an ngai na em zote chu ina an vul thina zote han ti ve chin te le Ransa Hming hrang ilo shile ta Ransa te chunga kan ngil nei tur ani a pathianin du taka asiam te an ni kan mamona atana kan hmanbak chu ti du da lau tur ani a dua taka enkol tura pathianin min pek te an ni hmuh no mi ti em lau subscribe la like bok tur o video dang po ilaw enje don ya bye bye